Daniela bungrukna Daria chuan ram optura thunei tu za le somni ram pumpuya da dar chu tha atia tin an chunga chuan ho tu pathum aruat le a an zinga pakhat chu Daniela ania heng thunei tu te hian an hne na chanchin an thlen chhon zela Darian chiat na reng anei lo nan tin he Daniela hi rilru thafor bik pu ani awangin ho tu dang tele thunei tu te ain alang bik hle a lalpo in rampum pui chunga da arilru ka ti chuan ho tu tele thunei tu te chuan ram chung thua chuan Daniela chunga remchang an zong ta a ma se remchang reng an muthei lova diglo na an muthei heklo arinom em sia wangin ama chuan ti sualemo diglo na emo mu tur a si lova ti chuan heng mi te hian apathian dan thua achunga remchang kan mu ngal lo chuan he Daniela chunga hian remchang kan mu don love anti a ti chuan ho tu te le thunei tu te chu lal hne na chuan anin hor khoma hetiang hian an soya lal daria kum khua in damang che ram ho tu te ai o tu te le thunei tu te rem ruat tu le op tu te zong chu ni som thum chunga olal ber nangma hne na chaulo chuan pathian emo mishing emo hne na dil na neya piang chu sakei bak nei pu ko pai tur ti in lal hian dan siamin khaptat sela ti an rem titlanga tuna hian olal ber khapna chu ti ngetla media le persia dan danglam ngai lo ang zelin thuziak hi danglam le to hlek lo turin mingziak nanang che ti in chuti chuan lal daria chuan thuziak le khapna chuan ming aziak ta a tin Daniela chuan thuziak chu mingziak nan ani ti ashriat vele a ina aluta apin dana atuk verte chu Jerusalem lam hoya hon ani a amma a ati danang bokin nikhata voithum athing thria atong traya apathian hnena lom thu ashila ti chuan heng mi te hi anin khoma Danielan apathian hnena dilna le ngenna a hlan thin ti an mu chuak ta a tin lal chu an run hnaya amma chuan lal khapna thu kha an soya nisom thum chunga olal ber nangma hnena chaulo chuan pathian emo mishing emo hnena dilna neya piang chu sakei bak nei pu ka pai an niang tia khapna khan ming iziak lom ni kha antia lal chuan chu thil chu a ngete media le persia dan danglam ngai lowang zelin ti ina changa ti chuan lal chu an changa Daniela zuda saltang fa te zinga mi khan olal ber apoi salo chia khapna ming iziak nan po kha apoi sa heklo nikhata voi thum dilna anei zo kani antia tin lal chuan heng thu hi ashriat chuan poi ati ema Daniela chu chan chua aril ruk tlata chan chuak turin nitlak thlengin abeya tin heng mi te hi lal hnena chuan an ronin hor khom le a lal hnena chuan olal ber media le persia danin khapna emo dan emo lal berina ti nge to chu adanglam ngai lo ti hriang che antia ti chuan lal chuan thu apeta a Daniela chu an ron hruaya sakei bak nei pu ka chuan an pai ta a lal chuan Daniela hnena ipathian arungi bol fo thina khan achan himang che ti in asoya tin lung an ron la a pu kongka chu an khara lal chuan Daniela chung thu hi adang lam to hlek lo nan ama zungbun ngele amiro puite zungbun anemin achin chia tin lal chu aina chuan akala chongein azan khuwa a ama chuan thil ri theite an ron la heklova mutmu po atu athei heklo ti chuan atuk zing taka chuan lal chu athova
man mo takin sakei bak nei puk lama chuan akal ta a tin Daniel om na puk aron nai chuan trao in a ava lalber chuan Daniel hnena o Daniel pathian nung chia lo I pathian arong I bol fo thina chuan sakei bak nei lakata a chan chuak thei che em atia Daniel chuan lal hnena o lalber kum khuain damang che ka pathian chuan avan tir ko aron tira sakei bak nei ka te ati chi pa engma mitina love amit mua chuan soisel bovin ka oma tin ichunga po olalber poi engma ka khoi love atia ti chuan lal chu alom ta ema Daniel chu pu ka ta lak chhuwa tur thu apeta a chu ti chuan Daniel chu pu ka ta an la chuaka nalai reng reng ama a lova apathian arin tlata wangin tin lal chuan thuwa pe a Daniel hek tu te chu an non hruaya sakei bak nei pu ka chuan an pai lut ta a an ni ho le an fa te le an nupui te nen sakei bak nei te chuan an ni chu an ching nok noka an ru te chu an titliak som veka puk mong po an thleng man lo ti chuan lal daria chuan mitin te nam tin te trong tin te zong zong leipum puya cheng te hnena chuan le kha aziaka in chunga remna ti punin omro se karam op zong zonga hian mi ten Daniel pathian chu lavin khur ro se ti in thupek kasiame ani chu pathian nungania anget kum khuwa a aram chu ti chiat rual ani lovanga oppo atop thleng zakin a op don si a ani chuan a chan hima a chan chuaka leile wana hian chin siana tele thilmak te atia ani hi sakei bak nei thil ti theina lakata Daniel a chan chuak tu chuani ti in chuti chuan he Daniel hi daria ro re lai le Persia mi kura ro re lai chuan a hmui ngil ta hle a